Mingu chuan tui pui kama ji ai lo thu chu avamua ma se a handin chuan a ji thia pek ang chia thi chu ji ai ngonga chuan a mua chuta chia chuan a kiang alo char thin a ji thi anga lo ngai kha ji ai ngei chu ani ti a she chuak ta ani Mingu adam na ber chu midang te rin a zir chu ania ma se chu a thil ria chu awang chuan a min nai berin a phat sana angaya chumi ania wang chuan anat na churon lang le in leya chuan atluta nok mai ji ai chu a hlau thong leya ma se ti thei anei big silo reloaded nuwa doctor hongale assistant te churon thlengin antibiotic in injection ngala man mo ta ka hopuin uluk takin an enkol ngal ji ai chuan Mingu an hena thil engkim soifia vek adu leya ma se doctor te chuan mu an phal saklo Nikhat chu Mingu assistant jinbean vatlo in Mingu Dr. Honga Research Group Santa Maria team le abu mawangin jia ilaka lawsuit file turin atia jinbea chuan Mingu chu a company a ani na alau thei thule anat na chungchang zongjong chu adar the pha thu anshila nima sila Mingu heroin aril ru thla ka tumlo chuta arin lo takmain jinbea chuan ban a thelu ta zoka achan chu ji chu a unau nu lo ni reng wangani chumin nu chuan Santa Maria team le pa vakal ngalin midang zong chu chuak turin ashila lelama ji thung chuan thiang lim taka Mingu a tur siamin nitin avatlo china nima sila nitinin a tur siam te chu Mingu a paisak vek china chuti chung po chuan ji chu a be dong dulo nitin ama mutura akal zel tur thu ala shilfan Zankhat chu ji chungchang ngai tua top theilo wangin pona achuaka a inveng tu mai cherma a chuan dingin ani point alaka dot soya nei le nei lo chu azota top maya chuta a inveng tu pa chuan mi tu ma dot soi ngai lo an om lo thu in lo chang atu ka ji chu Mingu in lampana atan lain ama a no pang aron plan thuta nawak lawa che swalin akuta in hliampha darkar engemuzat aral nu po ji alaron lan lo wangin Mingu chu a om hle theilo ji chu jing lama thleng man lo ma se Mingu ina chuan zan lama wa thlenga ati dan pa nga ya e tur da fel nuwa kalmai a hantuma ma se Mingu chuan alo dang Mingu chuan ji thilti chan chu rem chan na la ka du wang ani le ni lo a hanzota ji chuan ani lo thu lo soin thil tam tak shil du anei thu ero apoma nima sela Mingu chuan thil dang engma hriat adu lo ji na buma wang chuan a hlim lo zotin at hin ring lutuk chuan ano ken chu avom thruai maya chuta dar thalang ke per chuan ji ku chu azai thia ma se chuti chung chuan ngai dam dilin ngoi rengin achuak zui atu ka chuan Mingu ji in comic books anhuchia chu amua revak lo nuwa ji thian nuin Mingu chu vatlo in anuna thil hlutak tak te a hlo thuai tur thu avashila Santa Maria team tuna a restaurant omek tele ji te chu Australia ankal dai tur thu washil chu thu washiat chuan Mingu chu alung chia ti asiata ma se enga ma ngai lo angin om thung anu dewa ji thian nu restaurant a chuan Santa Maria team te wa mutur chuan avakala chu vele ji thian nu thu soi shat reng na nen chawa nu che ani tur thu chu angai to aleta chutia a en reng lai chuan team member in lo muin avatlan ngala ma se Mingu chuan lo shelo derin akal son le ta dayani ina thlen nu chuan TV onin relo te a arsi thlok om tur thu an lo puanga nima sela chu po chu enga ma ngai lovin ni hliap da thaturin akal son le daya chuta chuan aji thri ni hliap chu awa muwa chu vele internet a en ngalin chu ni hliap chu ji siamani ti amu chuaka chu chuan hun kal to a ni hliap noya ji in akis lai a sha chu ati rum mai nakin dewa chuan robot aji thri chu Mingu arsi thlok mu puya intiam angin muturin akala chuti lain Mingu po man huang meya vakalin ji alo nga ka revak lo nuwa ji po ron thlengin anti ti duna Mingu thudik tak hriat in base angin ji chuan aji thri anga lo char kha ama ngei chu ani thu asoya Mingu chu robot nilovin machine kianga alo char thu chu ashil ta fekani chu thu hriat nu chuan Mingu chuan robot anga alo ngai ji nena an hun mandun to te chu ashe chuaka
mihring le robot po athliar shan thiam lawa wang chuan a in ti hle ti chuan GI chu engthil dang nge je pala nei azoda chuta GI chuan engthil ma je pa nei to lo thu soin eitur le zutlem te chawaruk chua thu asoi chumi hnu chuan minguan an in mu masak bera a mu dana zot ngala GI chuan minguwa chu a poisa pek tur zat ve apilova kalbawa tuma wangin mi thalo tak anga angai thu asoya tin a robot vacuum birthday alom saka wangte a reng le thil dang dang asoya dana wangte chuan mi a alo ngaya ma se engtine motak hian a khonga itla thule hlimna adu sak thu asoi tel boka a hlimna turani phot chuan thil eng poti a inhuam chumin hu chuan minguan abula thutura somin a thin lunga thu omte chu inhong taka soi chuak turin atia chuta GI chuan tuktin minguwa in lampana akala pianga alung puaran thin thu chu asoi chuaka robot anga a omlaya minguan aro hlu berani thule akianga omreng tura adu thu asoi lai kha a chuak thina in nei puya somna angmaya angai hial an pani a hun lim om tak tak an lo man dun to te chu chui kirin minguwa nui mel a hmuwa pianga a hlim thin zia asoya chuta engti kong zong e motala a lo thin le thin lo minguan a zo chuan GI chuan o ti a changin minguan a in thlak dang lam hun a thlen po a GI na hria jinga be sei thu a soilai chu angai to leta chu ati tak tak zia a hria chu anani GI chuan minguan alua zu changa pianga a hlim thin thu po soin atira chuan a du lo thule anuwa ero azu lo changa pianga angai thin thu asoya ti chuan minguan azuru ichuma robot ni lawa mishing lo ni zok tura GI adu thu asoi thule chumi chuma mishing ani thu minguwa shila du thin zia te thlengin asoi chuak ta veka chu thu wa shian nu chuan minguan GI lu chu zoite ya chul sak a hantuma ma se anat na chu chuakin a in hnuk dogle chu GI po chuan lo thiamin alukhum chu akhuma minguwa ko chu wanin atira thudik taka zepa wangin ngai damadila thudik tak shil chu du thin ma se anat na alan chua lekha a hlawani minguan GI chu vanhain ki satuma ma se a in sumle ti chuan a kut von na chu thla in adam chunga a hria reng tur hun lim om taka siam saka wangin lom thu a shil chung hria reng na du om tak nen chuan adam chung huna man thei tur thu soin mi tu ma adele thei to don lawa wangin a om na hmuna let le atuma an pahnia an omdun hun chu ti topin amang tha ta ani ma se akalbo ma in GI na lo ti dinga minguwa chu amingha le manga ina omzia hria thiam tir tu ani thu soin amamo tak je thu le amangai thu ashila chu vele minguwa chuan vapan nain GI chu afo atuk zinga chuan minguan coffee avaleya aron let le chuan anat na chu aron chuak le ti amu ma se kara GI amu rol chuan apangai le ngala hlim takin GI chu athla hota ni minguan a doctor chu kolin avarona ma se doctor chuan minguan nat na chu adam len theilo thu alo soi achan chu anat na chuan bo hun anei angbokin aron lang le zel thin leblama chuan Santa Maria tim te chu AG3 an thlia mai to dona wang chuan an lungai hlea pahausa tak le thil ti thei tak mai Martina chuan tim ten minguwa an bum ti chu alo hria ta wangin awawa AG3 chu a phut alo ni Martina chuan AG3 chu chiat na thlen tir tu ata na man atumani minguan chanchin alo hria chuan lepa avakal ngala ma se Martina chu robot nen chuan an lo chuak man to Martina chuan AG3 akhung na chu ahan honga ma se maktak main robot chu alo om haulo AG3 chu in lama ho tumin khoi ko thlera emo alo wak vela ma se a ho kong a shelawani